Nitin minute thum episode 24 na a ni a, chibai vek ule. Tun tumah hian Mizo tawng upa tawng un kan zir ho leh dawn a. Kan sawi nghal anga pakhatna chuan a khau kap a khau kap tih hi a ni a. Hmanlai hian mipa naupangin khau an veh thin a, kahkhetin an kap a, chuta tang chuan naupang pawh telin tih sawi nan a khau kap a khau kap tih hi an hmang ta thin a, a khaw pumin mi zawng zawng naupang pawh telin tihna a ni. Entir nan ram chhana hnatlan leh hun chuan a khau kap a khau kap a kan thawh chu a ngai tawh dawn a nih hi. Pahnihna chuan a khupa thal awmzia chu eng thil pawh a hman theih, eng zawng pawh a hman tlak tihna a ni a. Kan KTP ziaktu hi chu a khupa thal a hman tlak a ni a, kan tangkaipui khawp mai tih te pawhin a hman thei ang. Pathumna chuan a lungphur bu chawpin tih a ni a. Awmzia chu neih zawng zawng nena thawk chhuak Inkeng tam sawina a ni a, neih zawng zawng tak tak nen a nih chiah loh pawhin inkeng tam sawina a nih chu. Entir nan, tun tum inzin tur chu a lungphur bu chawpin a ni maw in kal dawn? tih te pawhin an hmang thin a ni. Palina ah chuan a neitu leh muvan lai chauh hmuh theih tih a ni a, a awmzia chu hmun kil khawr leh biru hmuh mai mai theih loh sawina a ni. Entir nan, Pu Vana te in zet chu a neitu leh muvan lai chauh hmuh theih an tih ang mai a ni, ka zawng ni leng ringawt alawm le tih te pawhin kan hmang ang a. Pangana chuan ar mawng hawlh din tih a ni a, a awmzia chu che mang lova ding zum reng sawina, ding deuh zut reng sawina a ni a. Entir nan, Khalai khan i lo ar mawng hawlh din reng a ni maw? Thutna awm hi thu ve ta che. Tih te pawhin an theih awm e. Parukna chuan arbawm chhe lum, khawlai tal mai mai lum mai mai sawina a ni a. Entir nan fa hi a neih ringawt in duh tawk a, khawlaiah an arbawm chhe lum mai mai a nih hi, hetiang tur a ni ngai lo tih te pawhin a hman thei ang chu. Pasarihna arnghal chu arnghalin a thlak tih hi a awmzia chu a sual lama a thlaktu leh a thlak a danglam lo sawina a ni a, sahuai ah chu sahuaiin a thlak tih ih ang chi kha kha a sual zawngin tihna a ni ang chu. Kan entir nan kan director pension chu kan thuhuai hman a nia, arnghal chu arnghalin a thlak tih ang mai, amah ang tho a sual director thar kan nei leh a, a hrehawm leh dawn mange. Tih te in a hman theih bawk a ni. Le, kan duh tawk dawn anga tukah dang kan zir ho leh dawn nia. Tawng upa tawng un hi pawimawh khawp mai a, kan hmang tam ta lo khawp a, chuvang chuan henga kan zir ho te hi chu mahni theuh pawhin hman tan te pawh tum ta ila a thei ang angin tichuan keimahni pawhin kan bel chho zel thei awm e. Kan duh tawk anga mang tha vek ula.